Aw awle. Umm chemtumah hian Pu Nghaka Aizawl ramhlun ami nen ka rawn kawm dawn a, ani hi Pathianin thil hrang hrang te lo hriat tirin lo hmuh tir tawh a, chung puan chhuahna hun chu rawn nei dawn a ni. Awle Pu Nghak ti bai le. Aw ti bai le. Umm e hei inkawm hlawm tha deuh mai kan nei dawn a, Pathianin a thil hmuh tir leh a hriat tir che kha Ka han ngaithla chho anga a zawhna awm leh ka rawn zawt zeuh zeuh mai dawn che nia aw. Aw ni e, zawhna awm, zawhna thenkhat a awm chuan mi rawn zawt dawn nia. Awle. Tikhan kan tan mai dawn em mi? Aw tikhan han tan chho mawlh mawlh mai la. Aw awle, hei ah keimah pawh Pathianin ah kei engmah ni lo mi tlawm te hi A mi mawl te pawh ni mah ila, min hruaina leh Pathianina thil chi hrang hrang min hmuh tir te leh min hriat tir te zaninah hianin sawi chhuah a awm tur hi ka lawm a. Chuvangin He channel lo ngaithatu leh a a thute ngun taka lo ngaithla turin Pathian hmingin ka sawm nawn leh che u a ni tih kha. Aw ring ring deuh hlekin i tawng dawn nia aw. Aw kan sawi hmasa a ni e. A hmasa berah chuan i engpawh ni sela Pathian hnenah tawngtaina lawmthu sawina kan nei phawt ange aw. Awle. Tawngtai ang ka pa hei i zah ngaihna hnuaiah nangma mi hruaina leh mi enkawlna hnuaiah chuang takin hei Lalpa tun hunah hian i thu keimah min pek te puan chhuahna hun remchang tak mai pui a kal tlangin nangman maicham mi rawn buatsaih sak avangin i hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Chuan Lalpa hei tun hunah hian heng thu te hi Lalpa a ngaithlatu tena thlarau a Lalpa harhna leh a mahni in hmuhna mahni in hriatchianna Lalpa tlu tawh te na nangmah an rawn hmuh thar leh theihna turin zanina kan hun hman hi i kutah Lal Isua Krista hming thianghlimin i hnenah ka rawn thlen e. Amen. Umm. A hmasa in i Bible chang atangin i Bible kan chhiar phawt anga maw? Ezekiel Exodus bung 32 chang sareh hian kan chhiar phawt ange. Tin, Lalpa'n Mosia chu a bia a, Zuk chhuk thuai, zuk chhuk thuai, zuk chhuk tawh khai, i i mite Aigupta ram ata i rawn hruai chhuah te khu an intichhe zo ta, an intichhe zo ta vek mai. Hei hi Lalpa'n kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni e, tuna ka Bible chang chhiar tak ang khan chhan kan sawi zel ang a, Israel fate pawh kha Aigupta sala ta an tan khan Mosia kal tlangin Pathianin a hruai chhuak a, chuanin tuipui sen an an kan a. Tuipui sen an kan zawh ah khan a Pathian duh lo zawng anmahni in sebawng no lem rangkachak sebawng no lem siam in chibai an lo buk ta a, a tawi zawng in ka sawi vek dawn a ni. A chhan chu a sei em mai a. A englo maw? Aw. A Bible hi sawi kha sawi vak lo in maw? Aw. I nangmahna Pathian ina a hriat fiah tir dan che kha lamah khan lut ta ila maw? Aw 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 nia kha kha maw? Aw. I ai dam i ka sawi vek dawn lo va. Aw. A awmzia taka chu i khami kha a example ah ka rawn hmang dawn a ni. Awle. Chuanin i cross chhandamna kan chang a ni mahsela Khami Kraws chhandamna ah khan i Keimahni duh dan leh kan ngaihdanin kan kal a, a Pathian duh dan kha kal tawh loin Kraws chhandamna ah khan kan chiang em em a, mahse chutih rual chuan Pathianin a thu min pek keimahnia min pek tin Thlarau Thianghlim kan kalsanna chungchang thu hi a pawimawh em em a ni. Helai thu hi kan ramina kan tluk chhiatna pakhat a ni a, kan tluksanna hei Israel faten sebawng no lem an biak ang khan keimahniin kan duh danin Pathian kan bia a, hei ka sawi thiam danah chuan chi hnihin kan kal a ni. Chu chi hnih kan chi hniha kan kal dan chu tihian han sawi ta ila, Tisana leh thlarauin kan kal a, tisa thil duh bawk si, thlarau lampang duh bawk si khan kan kal a ni. Tun hunah hian chu chu i kan ram tlukna sanghnih 15 atang khan Pathianin kan ram awm dan tur te min hmuh tir a, chu kan ram awm dan tura min hmuh tir te chu sanghnih 20 15 ah khan ti hian i tuna i example a ka rawn sawi duh chu kan kan kohhran te kan upa te khanin i hei i vai ho ina puithuna an hak ang chi kawr a tial rik rek maw? Hetiang hi an ha a, an chu chuan min ti harh zawk mai a. Hei hi ka fapa Zoram tluk na tak tak tawh tur a ni. Chuvangin he kawr hi a entirna a ka hriattir che a ni min tia. Chutah chuan vai an an tam tawh tur zia Zoram Zoram hi vai ho ina min chim nasat tur zia a hei lehlamah chuanin vai ho hi Mizo ai mahin an tam emaw tih tawh mai tur Lammualah te an han pungkhawm a, Lammual chu an khat vek mai ni. Tin hman deuh khan kan kan sorkar kan CM hoin simna an puang a ni. Simna tawngtaina an sawi a, mahse khang te pawh kha Lalpan a duh lo a ni, a hnawl a ni tih kha min hriattir bawk a. Chuvangin he kan ram dinhmun hi a chhe tawh tak tak a, mahni changhma kan haina te lehlamah chuanin tunah pawh mi rethei te kan bet chawk chawk a, Pathian ram thleng turin kan duh si a, mahse Pathian ram hi a thleng thei si lo va, chuvangin kan ka chiah hian Pathian kan fak a, kan thinlung erawh chu tisa na in nichina ka sawi ang khan thil eng eng emaw sumdawnna te eng eng emaw kha keimahniah khanin bet siin thlarau lampang kan beisei thin a ni. Tin, ka sawi duh pakhat leh chu Kohhranah hian kei pawh ka awm a, Salvation Army kan nia maw? Chutah chuanin nikum nikum atang tawh khanin kan biak inah hian ka inkhawm hi chaw ka hmu tawh lo a ni. Chaw ka hmu tawh lo va, ei tur kha a awm tawh si lo. Mang ang tak hian ka haw thin a ni. A chang phei chuanin Pathian hnenah ka ka vui thin a ni. Lalpa enga tinge ka inkhawm ve thin a, chaw reng reng hi a awm tak loh le tih te pawh khan ka ka sawi thin a. Mahse kha kha Pathianin ka tana lo buatsaih chu a lo ni rengin ka hria a, Kohhran hi i A hma min rawn tir danah chuan umm ti hian a rawn sawi a, an umm an thu chu awi a, mahse an kawng ah erawh chuan kal suh tih hi ka dawng a maw? An kal kawng ah kal ve suh tih hi ka dawng a ni. I chu chu khami kha ka hre chhuak ta a, e a ni maw Lalpa ka lawm e ka tia, tunah pawh hianin. I kan kohhranah te pawh eng emaw chang thu kan sawi hi hei thil ka thil hmuh Pathianin a ka thil hmuh min pek kan sawi te hian zawl nei tih ang te fiamthu thawh nan te an hmang thin a ni. I chu chu a pawi em em tunah pawh hianin i kan kohhran hi a ro hian a ro tlawk tlawk tawh mai a. I puithuna in nichina ka sawi puithuna in an kal tawh a maw? I hei i sum leh pai leh thahnem ngaihna thil chi hrang hrangin i an kal tawh a, i keimahni kohhran ngei pawh. Chu chu Zoram dinhmun ah te pawh hian min hmuh tir a ni. Chungte chu mak hi ka ti lutuk a ni. Chuvangin tuna kan keimahni Kristian ram, Kristian za a za ram ah hian eng a ti nge Pathian ram lo thleng rawh se kan tia Lal tawngtaina a te, i ram lo thleng rawh se kan tia, mahse a ram a thleng lo a ni. A lal ram tur hi thleng tura ngaih si mahse thleng si lo lai hi a mang an thlak a. Tunah hian Ka chauhin kan fak a, thinlung erawh kan kalsan thin a ni tih te leh chi hrang hrangah hianin tunah pawh hian Pathian kan hawisanna hi a rapthlak tawh lutuk a, a buaithlak a ni. Hei ka sawi thiam dan hi a mak ka ti reng em em mai a ni. Pathianin a keimah a min pek te a chang phei chuanin mak ka ti a, hei tunah pawh ka sawi pawlh hi ka hlau a ni, min pe nasa tawh si a maw? Ka sawi pawlh hi ka hlau tlat mai ni. Chuvangin tuna kan ram awm dan tur nichina ka sawi ang khan min hmuh tirna dan hei Tunlai takah hi chuanin hei ka Bible a mi nau vei chan tih hi maw? Nau vei chan hi ka dawng a ni. Hei hi a tehkhin thu ka hriatthiam danah chuanin ruah sur dawn hianin ni a awm tawh lo a, ni hi ni hi khawdurin a hliah vek a, a rawn thim mup mai a ni. Chutah chuan ruah a rawn sur chauh thin a ni. Chutiang ang chuanin min hriattir a ni. In ram awm dan tur a nih hi la tiin keimahah khan min hriattir a nasa takin zanah te chang chuan mu thei lo hian ka awm thin a ni. Min mawlh a ni dik tak chuanin ngawi rawh ka dang a ro tak tui kan in phawt. Chu chu a lo ni ta a, tah chuanin e hei mimal nunah pawh tluksanna a thleng nasa a tin e hei Pathian kan biakinah an bia a, chawlhni chawlhni Kristian e hi ka ti thin a ni. Tin, biakinah kan inkhawmna kan an hman hi a then chuan kha Pathian kan biakna ah khanin an rilru kha Pathianin min hmuhtir danah chuanin a then hei meizial zu mite, sahdah hmuam mite chi hrang hrang an awm a ni. Inkhawm rei hi an hlau em em mai ni. A chung mite chuan inkhawm ban thuai thuai a, meizial zuk te, sahdah hmuam te, tuibur hmuam te kha an rilru min hmuh tir thin a ni. Hrehawm hi ka ti thei lutuk a ni. Chuanin vawikhat chu ka sawi chhuak nghe nghe a, engatinge inkhawm makal siin biakinn chhungah rilru ni thil dang in put leh thin le, biakinn inkhawm hi vang thuai thuai ila, sahdah hmuam ila, meizial zu ila, kuhva ei ila tih te in in thinlungah lo lan thin le ka tia, anmahni pawh khan mak khan ti khawp mai a, chungte chu kan ram dinhmun a ni. I kan ram hian biak in inkhawm tak ngial pawh hi rei inkhawm hi an hlau tawh lutuk a ni. I Chu chu pakhat ni ta sela tin kan kir leh daih anga sanghnih 15 vel kha kel kang harhna nia maw? Kel kang harhna kha tihian Thlarau Thianghlim thil pek Lalpan min rawn pe a, he thil pek min rawn pek hi tam takin a thil pek hi kan kan ngaihlu a, a thil pekah kan innghat ta a. Chuvangin amah ngaihtuahna nei tawh lovin, puitlinna nei puitlinna awm tawh lovin tunah hian nausenna kelkang harh lai khan ziahin an rawn khel vek a ni. Nausenna in leh chi hrang hrang khan zia kha an rawn khel a, khang te kha Lalpan a hrilhfiahna kha keimah ah khan min hmuh tir a ni. Aw hei na nausen anga awmna te leh chi hrang hrang kha biakinn a nau nei tih te maw? Khang te kha Pathianin min hmuh tirna dan kha i rawngbawltu te leh biakinn a lawi te kan rilru put hmang inmil si lo mahse pawn lama lang lang thei lama inmil anga awm si inmil si lo kha min hmuh tir thin a ni. Chu chu i kan ram dinhmun kha kelkang harhna tang khan i ka dawng ve a, Pathian khawngaihna zarah e tunah hianin i hei min pek leh pakhat chu thihna tel loin thawhlehna a chan theih lo va, thawhlehna chang loin vanram a thlen theih dawn lo a ni tih hi ka dawng a ni. Chu chu a pawimawh em em a, chumi chu a awmzia pawh ti hian min ti a, thi si loin rawng in bawl a maw? Thi si loin thil chi hrang hrang in ti a, vanram kal in tum ve bawk si a tih kha ka thinlungah khan chiang takin min hriat tir a ni. I chu chu kan ram hi a mak ka ti khawp mai, Kristian za a za inchhalna ram ni siin engati nge Hindu ho pawh kan tluk lo le, anni phei chu an sakhaw biak danah hian an urh sun a, engkim mai thianghlim thei ang takin an awm thin a ni. Mahse keini hi Pathian kan Pathian nung betute hi zalen tak leh enge pawnlawi tak hian kan tih thin le tih te ka rilruah hian a awm thin a ni. Ka rilru hi a na thei lutuk a ni. A chang phei chuan Pathian rilru hi ka tlawm thin ka tia. A rilru na deuh in vawi khat phei chu Pathian rilru nat tawh zia kha keimah ah khan a rawn thleng a, nasa takin zan pawh ka mu thei tawh lo va. Chuanin ka tap zawih zawih mai ni. Ka mit hi ka mittui kha a towel hi a huh dup mai a, a pawi hi ka ti khawp mai a. Chuvangin e heng kan awm dan hi kan tunah hianin e kan awm dan hi kan sim loh chuan Pathian thinurna hi chu kan tawng maw dawn hrim hrim a ni tih te. Tin, pakhat leh chuan tun hun hi ti hian min hmuh tir leh ta a maw? Jakopa Jakopa nunah khan Jakopa kha i a a u Esauan a that dawn tih a hriat a, Laban Labana hnen atanga a haw kha Jabok lui Pathian a buan a, a malpui ruh chuk tuah a hmeh pel sak tih Bible in a sawi a. Nimahsela kha kha a awmzia chu Jakob-a kha a thi ngei dawn a ni, a un a that ngei dawn a ni tih a hriat chianah khan ama nihna leh a ngaihtuahna engkim mai kha Pathian hnenah khan a inhlan pumhlum tawp a. Pathianin chakna a pe ta a, hming thar pawh a pe nghe nghe nei kha. Chutah chuanin Jakob-a kha a che thei tawh lo a ni. Chu chu Jakob-a chet theih lohna chu Pathian chiah kha innghahna nei ta, innghahna dang a nei tawh reng reng lo va. Chu chu Jakob-a mang anna ruama kan luh loh chuan tuna ringtute pawh hi. Tawngtai tawngtai mah sela e Pathian auin chawhngeiin tlaivarin maw ti mah sela an au ei tawh dawn lo tih hi ka dawng a ni. E chu chu Jakob-a ah khan min min hmuh tir leh dan a nia. Chuvangin e kan tawngtai a, Pathian kan au a, ah kan thinlung serhtanna tak tak, simna tak tak, Jakob-a nun tak tak kha a awm si lo va. Chuvangin Jakob-a nunah te, te hei David, Lal Davida ah te a inziak vek a, i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amahna ti vek ang tih kha Jakob-a'n kha kha nun kha a hmang a ni. Chuanin chutah chuanin Jakob-a kan sawi leh lawk tur chu Jakob-a khan Pathian hnenah ka u Esau-a thinlung lo va ti nem rawh a ti miah lo, a dil lo. Mahse Pathianin hetah a u Esau-a thinlung kha a lo va hnehsak daih ta a ni. Chu chu Ringtute nun dan tur a ni a, tin pakhat leh chu kan zawl nei Pastor Chhawna'n hrui khat vuanin rawn inthian kai ru a tih te, hei hi kan phak loh zia maw? Hemi hrui khat vuana inthian tur chuan kohhran hrang hrang pawh ni mah ila, Chu hrui khat vuana kan awm theihna tur chuan amah chiah a kan innghah khan Hrui khat vuanin kan inthen kai thei dawn chauh a ni. A Lal Isua a kan in, Pathian a kan innghah lo chuanin hrui khat vuanin kan inthen kai dawn lo a ni. Tin tuna kan ram awm dan, politic pawh ni sela, kohhran pawh ni sela, engati nge in kan inhek tawn a, kan insawichhiat tawn le? Party, hei party ah pawh hian a ni. leh a sawrkar piang kha an an sawisel a, an thiam an that lohna lai kha an chang reng a, an sawisel char char tun tuna mi pawh hi ni chiah a, ah in sawiselna a kha vang khan Pathian ram hi Zoramah hian a thlen hi tun hun atan chuan a thlen hi ka ring lo reng reng a, a thlen tur chuan ih hei hrehawm nasa tak thim an tih kan zawl nei ten an sawi thim an an tih tak kha kan tawng ngei ngei a ngai. I kan tawng loh chuanin he thim hi a mak ka ti khawp mai a, an an kan zawl nei te hriattir ang khan kei chu min hriattir ve lo a. Kan zawl nei te kha chu i anmahni nan i an sawi a, hei hi kei chuan ka i chuti lutukin i ka dawng lo nang a, marawh chu i hremna nasa tak erawh hi chu kan tawk dawn a ni tih hi Pathianin min hriattir zan a nia maw? Indona te leh enge a thleng dawn tih erawh chu ka sawi thei lo kei chuan. I hei hi Pathianin kan hma lawkah nichina ka sawi ang khan nau bei tan tirh tih kha i tunah hian kan hma ah hian kan hma pawh ni lo kan tawng mek a ni. Chhiatna hrang hrang in inchim te, leimin te, inthahna leh chi hrang hrang thih thut thutna te tin a tunlai engtin nge ka sawi dawn an thih thut thutna hi maw enge lungphu chawl kan ti maw hei hi a thenin an sawi danah chuanin covid vaccine kan lak vanga awm a ni te an tia amaherawhchu chu keimahna ka hriat min hmuh tirna danah chuanin Pathian hriamna kan tawk a, a thu kan zuam tawh lo a, amah kan hawisan tawhna si ah khanin min hrem a ni tih hi kan darthlalang, Israel fate kan darthlalang hi a ni chiang khawp mai a. Thalerah khan a tluk hlum tir vek a ni. Chutiang chiah chuanin tun hunah hianin keimahni pawh hi kan awm dawn a, chu chu Thlaler atanga piangte ka sawi thiam danah thlaler a piangte chu tunah hian thlarau ni chin a ka sawi thawh lehna changtu hmutu maw dawngtu te chauh lo chuan i he ram hi i. an hmu dawn lo. I Joshua ho ina Kanaan ram an thlen ang khan i Joshua ho pawh kha kan sawi leh lawk duh chu Jordan an kan dawn khan serh tan phawt a ngai a. Kanaan ram an thlen dawn khan serh tan phawt a ngai a. Kha kha serh tan thar a ni. Chu chu chumi awmzia chu i cross thihna mai kha ni tawh lovin nichina ka sawi ang khan thihna thihna a lut phawt a, thawh lehna chan chiah khan i chu chu serh tanna thawh lehna chiah kha serh tan thar na a ni tih kha ka dawng a ni. Chu chutah chuanin thawh lehna changtute chauh hian vanram an thleng dawn a ni. Chu chu kan ram awm dan Pathianin a ringtu i kan ram ringtu min hmuh tir dan leh tin i chungah chu pawh chuanin tunah hianin i hemi hmutute hi chu tlemte khawvar arsi ang chiah ah kan ni tawh a i hei A thu kan han hriat puan chhuah reng reng pawh hi lehlam atanga an puan te lehlamah a dawngtu ten an lo hrefiah a, anmahni dawn ang chiah chiah kha an puang ve zel a ni. Hei ka sawi duh pakhat leh chu Pisangtei kawm pawh kha ka dawn ho te kha rawn puang ta zung zung mai ni. Tin, e, awmte te leh tunge thingtlang pa pawh kha khang tiang te pawh kha a mak ka ti khawp mai a, ka dawn ho te kha an rawn puang ta zel mai a, mak ka ti khawp mai ehe, Pathian mi te hi chu kan va inhmu ve te ka ti mai mai thin a, keimah phak tawkin hei Lehkha thiam lo mi mual te engmah ni hlei lo ni mahsela Pathianin a min hruai dan hi ropui ka ti em em mai a. Tin, tunlai kan ringtu dinhmun te mahni inchawimawina hi a nasat dan hi engemaw chang hi chuanin ka bei hi a dawng thin a ni. Tin, Thu hi kan puang sup sup ta mai a, heng kan thupuan te hi han ngaihtuah ta ila, ai Pathian atanga chhuak leh chhuak lo te hi i hriat hran a awl khawp mai a, tin Pathian Thlarau Thianghlim ina a thawh lehna changtu tena Pathian thu an an puan chhuah reng reng hi pakhatah hla taka awm pawh ni ila pakhatah min awm tir tlat thin a ni. Chu chu i Pathian thu kal dan a ni ta a. Tin, tunah pawh hianin hei kan mihring khawsak Aizawl khawchhungah pawh hei tun hunah pawh hianin hei i kan CM hi hmanah August ni sawm pathum ni ni thum ni thum zanah kan biakinn ah ka sawi ka sawi chhuak nghe nghe a, kan CM hian Pathian thu a bawhchhia a, Pathian a hawisan a ni tih kha ka lo sawi daih tawh a, chu chu Awmte khan a rawn puang ta chiah a, tin Awmte'n a puan pawh ka hre lo. Rangkachak milim tih ringawt hi Nebuchadnezzar-in rangkachak milim a din thu te kha ka thinlungah kan tunlai kan ram dinhmun hi min hmuh tir a. Chu chu tunah hianin kan lut mek a, kan thleng mek a, thim hi a hla tawh vak in ka hre tawh lo a, tunah pawh hianin keimah ah hian min mawlh nasa lutuk a ni, chi hrang hrang a rawn thlen tur zia te, tunah pawh hianin lehlamah hei kan tawng Pathian thu te ti tina kan sawi te pawh hian Keimah hian eng eng emaw hi ka thinlungah hian a rawn lang zel mai a, puan chhuah tur te hi a lo lang zel a, marawh chu khang te kha tunah hianin ka sawi thiam lo a, ka kei engmah rilru ngaihtuahna eng nge ka tih dawn chhuak. Ka thluak hi ka la hmang ka hmang thiam vak lo a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Chuvangin heng thil lo thleng mek zelah pawh hianin mi tam tak ten ngaia an nei a maw? Kan tun hun hi ngai a turah an ngai a ni. Mahse a tur a ni tawh lo reng reng a ni. I hei Pathian mite heti khawp hianin i kan tang tawh a, kil tin kil tangah an tang au sup sup ta mai bawk si a. Chuvangin hei hi chu i a hla tawh vak lo tin i kan sawi duh leh pakhat chu i hei ZPM kum a chan ve ZPM a chan ve tih hi ka dawng a ni maw? Chu chumi awmzia chu ka ka la sawi duh lo va, tunah pawh i Pathianin ka sawi duh lo tih lemah Pathianin min la hriat tir zel anga sawi la rem chiah chiah lo va, Amaherawh chu nakinah Pathianin rem a tih chuan chungte pawh chu i sawi kan la tum ang a, tin ti hrang hrang a kan ram awm inlum let dan tur te, mumangah te min hmuh tir thin a ni. A rapthlak hi ka ti lutuk a, Vawikhat chu ka mumangah China sipai ho hian maw mi an lo man a, an silai kawm te khan an chhu chawrh chawrh a, a then an kap let tawp tawp lai te kha ka mumangah khan min hmuh tir a, ka harh hlawl mai a, ka hlau lutuk kha ka harh hlawl mai a. Tah chuanin ka tawngtai a, Lalpa, enge hei hi mumangah min man tir a, enge awmzia le? ka tia, mahse min chhang ta si lo. Khangte kha kan ram hi tunah hianin enge ko ko tlang maw ka sawi thiam dan ko tlangah kan ding tawh chu chu ka sawi thiam dan a ni a. Chuvangin i he kan ram harhna tur chuan i tuna harhna nu hnung i kan sawi leh lawk harhna nu hnung lo thleng tur an tih pawh hi khuang nena biakina chum churh churh a ni tawh dawn lo va, mimal harhna maw umm pawna harhna ni tawh dawn a, mimal nunah harhna a thleng dawn a, anmahni nun an inhmung a, inchhir a sim a, Lalpa au tute an ni dawn tawh a ni. He harhna nu hnungah chuan nichina ka sawi khan Jakoba nuna kan luh kha a lut te chauh kha chu harhna ah chuan an lut dawn a ni. Chu chu Pathianin a ka thinlunga min hriattir dan a ni a. Chuvangin harhna nu hnung pawh chu chu a thleng reng tawh a, hei thupuanah te khan maw YouTube nangma YouTube kal tlang a an rawn puan an harh hlawl hlawl te pawh kha khang te pawh kha harhna nu hnung a ni ta zel a ni. Chuvangin kan kan hun awmzia hi hriat a, Pathian lam kan hawi a, inchhir a sim a, kan thinlung serh tana Pathian kan pan a nih loh chuanin pawn lawi taka tawngtai chawhmei leh eng emaw biak in inkhawm a, a thu va sawi vak vak te pawh a ni tawh lo. Chuvangin kan thinlung serh tan hi a pawimawh lutuk. He mi serh tanna nei lo tan chuanin Pathian ram luh hi chu a har tawh viau ang. Chuvangin he serh tan ram hi kan kan luh ngei ngei ang a, tun hun hi ni Bible in a sawi tun hi hun lawmawm, tun hi chhandamna a tih hi tunah a ni tunah, nakin a ni lo tunah a ni tunah pawh chhiatna hi a thleng mek a thleng mek nichin pawh YouTube a ka en Baptist biakin a chim rup mai a ni an au nasa a ni chu chu kan tun hunah hianin hun hi a Engtin nge ka sawi thiam lo, a hmawr tawh a ni. Hun hmawr tak takah kan ding tawh a ni. Hei tunah pawh ka rilru a lo awm dan takah chuan tun kum hi Christmas te hi kan hmang tluan thei angem aw? Kan hman tluan theih chuan Pathianin a a zah ngaihna min dawn tir a, tluang taka min la hman tir theih chuanin A va lawmawm dawn em? Lalpa hi fak mawlh mawlh tur a ni. Christmas kan thlen vaih chuan tih te hi ka thinlungah a lo lang a maw? E khang te kha zaninah tin e hei ka sawi pawlh hi ka hlau hrim hrim a. Nia, vawi khata. Thlarau lampang thil te pawh nakinah Pathian in rem a tih chuanin i kan la sawi ang tunah chuanin kan ram bawh chhiatna rapthlak tawh zia a leh i enge Tunah pawh ngaihtuahna mumal nei lo ran ang mai kan nih tawh zia maw? Ran te pawh hi ngaihtuahna mumal an nei lo va, an ei tur chiah hi an ngaihtuah a ni. Chu chu kan ram dinhmun hi a va han ni chiang e aw. Ei tur chiah hi kan ngaihtuah a, Pathian hi kan ngaihsak tawh vak lo reng reng a ni. Biakinn te hi a ropui hi kan inchuah a. Chu nichina ka sawi ang khan vai ho ina min an chin nasat zia mistiri te hi Mizo ruai loin vai hi vai an thiam vai an thiam tia vai hler an ruai vai ho lah chuanin building hei enge an han siam hianin Hei rul rul dragon lem ka ti mai a maw? Heng lem hi hmuh tur a awm ngei ngei a ni. A slap an chhunna ah hian maw? A hnuai lamah hian han en ila, a slap an chhunah hian en en mah rawh. A awm ngei ngei a ni. An siam ngei ngei. Chu chu chuvangin tunah hianin Engtin nge kan ram hi Pathianin min min singsa dawn tih erawh hi chu ka la sawi thei lo a, mahse a nasa khawp ang. Chuvangin tun hun hi in insiam thatna hun a ni. Tuna kan insiam that loh chuan nakinah kan muan chuan kan kan muang sual sual dawn a, a pawi dawn a ni tih kha ka sawi thei tawk ni sela nakinah Pathianin rem a tih chuanin he thlarau thianghlim kan tih kan chan tak pawh hi kan sawi turah kan la indah dawn nia. Khati zawng kha ni mai rawh se aw. Awle.